Ramhuai nge thla ni ang le? Bai Chhandami Khawlhring. Ka thil rawn ziah hi ka pasal pa in a sawi a ni a, a thiante nena an sawi dan hi a inang vek a ni. Kan veng leh hming erawh ka thup thung dawn a, a chhan chu he thil hi chhuak lo se tih hi an la awm avangin. Ka pa chuan tiang hian a sawi a, Kan tlangval lai a ni a, keini thian za ho hi pathum inkawp tlat kan ni a, Zoinah pawh tuma tihbuai ngam loh kan thianpa hi a awm a, Thla leh ramhuai chu a hlau lo ve khawp mai a, mahse kha thil kha chuan a thawngin a ti hlau ve chiang khawp mai. Kan veng hi tun ang hian in a la tam lo va, veng chung lam phei hi chu a ngaw vek a la ni nghe nghe a ni. Sa pawh an la tam khawp mai a, mahse khawbul hnaia mi chu kan khawih ngai lo a. Kan vengah chuan tun hma kan la hriat ngai loh thihna a lo thleng ta a, sar thi dang hi chu kan hre fo nain kan khaw chhunga in awk hlum kan la awm ngai lo va, a ruk tak chuan mitinin kan ṭih rilru em em vek a. Mahse mihung leh hausa chhungkua an nih avangin tuman kan sawi chhuak lem lo a ni. Ka ṭhianpa Patea a ni a, tlangval senior lam zu duh tak mai a ni a. A inawh hlum chhan pawh hi a zu in nasa lutuk rilru buai a nih kan ring a ni. Lehkha hnutchhiahnain tuman kan chhiar lo a, a chhungten an sawi chhuak bawk hek lo a, kan rin thuin a zu rui ramhuai hmuin a tih a nih kan rin thu erawh kan sawi ve thin a ni. Ama room-ah a lo inkhai a, an in hi kawn lai taka awm a ni a, tuna an in ang hi a la ni lo va, chuvang chuan kan en sup sup a. Kan la thla lawk lo leh nghal a, zingkar mah ni se keini ang veng te ah chuan hmu lo kan awm lo ang. Tichuan a ni la la chuan kan inphum fel ta a, khawhar inriak pawh an in a zau bawk a kan thahnem hle a ni. Zan mut a lo hun chuan an choka chuan thil tla rum rum thawm kan hria a, kan thian thum chuan kan tlan lut phei a, sazu vuak hlum tuma phei chuan tukverh ami zuang thla zuai kan va hmu a. Kawr dum leh kekawr dum a ha a, thil tla rum rum nia kan hriat kha kan han en chiang a, engmah a lo tla lo thung a ni. Zan reiah chuan a ngai ang bawkin a rawn ri leh rum rum a, chhuak ang bawk kha kan hmu leh a, in neitute kan hrilh ta a ni. Zan chu a ral a, kan tho sap sap a, mahni hna thawk turin kan haw leh ta ṭham ṭham a ni. Zan a lo thleng a, lengkhawm ho an bang a, mu tur inriak haw hmasa kan insiam lai chuan inhnuaia vawk leh kel te chu an ṭe ta chiam chiam mai a. Bawng ho lah an phin dut dut bawk nen choka lamah lah a tla ri thuai thuai bawk a. Inleng haw rawn rui phur viau ho pawh an meng rangin an ngawi ṭhiap a. Thehmeh ang maiin tumah fiamthu thawh a ṭawng chhuak kan awm lo a ni. Tichuan thawm chu zankhua chuan a reh hlen ta a. A tukah naupang deuh leh dawi zep deuh ho an chhuak a, pariat vel finfiah tumin kan chhuak ve duh lo va. Zan a lo thleng a, thawm ngai bawk chu kan muthilh hnuin a lo ri a. Pahnih choka a bakin inhnuaiah kal tur kan inti a, mahse inneitute chuan finfiah an phal ta tlat lo va. Zankhuain inhnuai lam chu thawm a awm a, mahse finfiah an phal loh avangin tumah muhil loin khua kan nghak tlei var a. Mi panga dangte chuan min chhuahsan leh ta a, keini thian thum erawh kan cham tlang a, thla khat dawn thawm nena inhre chung chuan kan riak a, muttui chu a har khawp mai, tiin a sawi a. A thiante pawhin tiang chiah hian an sawi ve vek a, pawi an tih ber chu finfiah thei lova a awm kha niin an sawi theuh bawk a ni. Ramhuai nge hring ei by HC Lalrinzuali. Thu han hluai thlum vak hi ka thiam hran pa loh bakah ka peih teh chiam loh avangin sawi tan nghal mai ang aw. Kan tleirawl deuh lai tih takah a rei ve leh deuh tawh a, vairam khawlian vak lo pakhatah zirtirtua awmin ka inhlawh ve a, ka nau nen inluahin kan awm a, thawhpuite an fel bawk nen rin ai tak chuan a nuam phian. Kan in atanga in lina velah chuan chhungkaw pakhat tlang mi hmel pu deuh hi an awm ve a. Fanu mi ang tha zan lo kum 18 tur vel hi an nei a, kan inah chuan a tlang nel phian leh nghal. A hming chu Gauri tiin an ko mai thin a, samkir sei buk deuh leih luih hmel saruh ve tak a ni. A tawng ngai loh avangin kawm a har hran lo a, mahse a chang chuan ka rap lek lek thin, min melh leh kul kul thin a. Nikhat chu school kan chawlh avangin Inah ka awm a, tlai dar thum velah ka nau chuan chawhmeh vel ka va lei lawk teh ang tiin min chhuahsan a. Tih tur a awm hran loh avangin TV ka en mai mai a. Gori pui chu ngawi rengin a rawn lut chur chur a, a lo len fo avangin ka lo nuih mai a. Ka bulah chuan a rawn thu a, TV kan en dun lai chuan min melh zuk zuk thin a, ka rap leh lek lek tawh. Mahse, ka ti lang duh lo a, chutah a rum ta ngul ngul a, ka thutna sawn tuma ka chet lai tak chuan ka ban chu a rawn man thut a, a seh ta vak mai. Ka hlau lutuk chu ka ṭe tuar a, a nui vur vur a, a chhuak ta daih a. Ka au thawmah chuan ṭhenawm nu puan pho seng chu a rawn lut a, Thil dik lo a awm em ni? tiin min rawn zawt hial a. Gori chet dan chu ka hrilh a, ka ban chu ka entir bawk a, a lo thi ser ser a, ka rap tak zet a ni. Chutah kan thenawm nu chuan Gori sen laia a chanchin maksak zet chu min la hrilh leh ta nghal a. Gori chu heng lai vela mite hi chuan an hlau lutuk asin. Nausen thlaruk mi lek a nih lai hian a nuin hnute a pe a. A ha pawh la to si lo khan a nu hnute chu a seh thi ta mai a. Chutah puitling awrawl ang maiin a nui zui ta chiam mai a. A nu hlau lutuk chuan chhuatah a thlauh nghe nghe a ni. A rawn lian deuh a, kum li vel a nih hian tlai khat chu a bo daih mai a. An zawn chiam hnu chuan an kawmthlang kawrah sawn a pain a zuk hmu ta a. Sava pakhat chu a hmul nen a helin a lo ei hmiah hmiah mai a, a pa tak ngial pawn a rap hle a ni. A chhungte saw chuan a khawsak dan maksak tak tak chu an hre teuh ang. Mahse an khuahkhirh tlat tawh a, engmah kan hre zui ta lem lo. Tih thu min hrilh phei chu ka thauah hian min man tlat a, ka khur ru zawih zawih thei a ni. Kan titi lai chuan ka nau bazar pawh chu a rawn thleng ve bawk a, kei ai aiin a la hlau zui. Chumi ni atang chuan chhunah pawh kawngka kan kalh tlat reng a, Gori pawh chu a rawn lang ngai ta meuh lo. Thla khat hnu velah chuan ka nau chuan ni hnih vel lek chamin min haw san lawk a, ka huphurh hle na a, a tul miau bawk si. Daih tlai a ni a, rawng ka bawl lai tak chuan thenawm nuin gas a lak theih thu min rawn hrilh a. A hlat loh avangin kawngka pawh kalh lo chuan ka chhuahsan ta a. A hmunah chuan ka purse ka theihnghilh tih ka hre chhuak. Haihawt reng reng misual an awm lo tia inhnem chawp chungin peih lo tawkin in lamah chuan ka kir leh ta a. Kawngka ka hawng chiah ka thil va hmuh chuan min va thawng tak em. Kan Gori pui chuan chaw ei dawhkana thu tung meuhin ka vawksa siam tur ka chhin chu a helin a lo ei hmiar hmiar mai a. Min rawn hmu chu ka thi sung chung chuan a nui vur vur bawk a. Ka au thawt a, ka uak zui tuar tuar a. Inchhung pawh lut ta lo chuan anmahni in lam chu ka pan ta zawk a. A pa chu ka va ko ta ringawt mai a ni. A pa chuan rawn hruaiin a hau a, inthiam lo takin thupha a chawi mawlh mawlh bawk a. A hnuah a nu rawn kalin pawisa te min rawn pek a tum hial a, mahse ka la duh lo, ka khawngaih zawk a nu te kha. Chuta chin chu an khuahkhirh zual deuh a niang, Gauri chanchin chu ka hre ngai ta lo a. Kum hial a tawp dawn ta. Kan hawna tur chu kar khat velin a la dang tihah chuan ka zan mu chu chiang lo deuh hian ka harh ruai a. Ka mutna bul chhuat chu a ri deuh hret hret reng a, ka ngaihṭha lo chu ka zu hawi thla chu ka rap kher mai. Gori chu zui nguai hian a lo mu a, min melh run bawk a. Ka nau chu kaihthawh ka tum a, ka khawng tlat si, a va hrehawm em. Rei lo te ah chuan a bo ve leh mai a. Zingah chuan thenawmnu kawng ka sawi thawmin min ti harh a, ka va hawng chu. Gori khawsika thih thu min lo hrilh a, a va mak em. Ka ban chu ka en a, a lo thi ser ser a, a mak a ni. Khang ho kha enge ni ta ang le? Bai Muana Guite. Ka naupan lai chuan Buanghmun khua ka awm thin a. Buanghmun khua hi Mizoram leh Manipur inrina Tuiluang lui kam Manipur lam zawk atanga ni khat vel kal a awm a ni a. A khua hian Mizo in thingtlang khua kan tih hming hi a pu zo khawp mai. Khua chu lalin a la awp a, khaw lian tak chu ni lo mah se in sawmkua atanga za vel kan tlin ve mai ka ring. Khuaah chuan Zawlbuk awm tawh lo mah se pasal tha sa kap thei, dam lo leh chhiatni khua inzawn a ngaih chang pawha tlangval tlawm ngai khawtlang ti hming tha tute pawh an la kat nuk mai a ni. Thil pawimawh khaw mipuite hriat tur a awm a nih chuan tlang au chu kawi tinah kalin a au lauh lauh zel a. Sakah nikhua chuan lal chan leh thir deng chan chu an pe ngei ngei bawk. Kohhran pahnih Pentecost Church leh Church of Christ te chuan biak in rawn bun tawhin khaw mipui 190 te chu Kristian-ah a inlet tawh a. Mahse, puithiam te chuan rawn an la hlawh em em a. A chhan pakhat nia lang chu kan khaw lal hi Kristian-ah a inpe pum hlum duh lo a, amah chauh ni lo, kan pu te rual tam tak pawh Kristian-ah an inpe duh lo. Mahse, kan nu leh pa te ho erawh chuan Kristian sakhua an pawm ve tawh. Naupang nin hlei rual chauh kan la ni a, lo lamah kan la chhawr tlak si lo avangin chhunah chuan kan nu leh pa ten min fehsan daih zel a. Kan khuaah chuan school pakhat a awm ve a, chutah chuan ka kal ve thin a. School tih lemah a hming chauha school ni ve a ni mai a, thil ziah nan chuan lung lehkha kan tih mai, chawk a ziah ang chi hi kan la hmang a. School banah chuan tih tur dang kan neih lem lo avangin khawdaia theirah eng emaw tlan tur zawngin kan thian hoin kan kal thin. Kum sangha zakua sawmkua pathum emaw kuali vel ni tain ka hria. Nikhat chu kan thian pathum school tlan bo chu kan khaw dai a, kan khaw thlan mual a infiam ang u tiin kan in um phei a. Kan khaw thlan mual hi kan khaw dai hla vak lo a awm a ni a, khaw thenawm kalna kawngin a tan tlang avang leh chumi lampangah lo nei an awm ve nual thin avangin a kawng pawh thingtlang kawng siah chuan a zau nuamin a bel tha a, zip pawh kal ve thei mai ang tih vel a ni. Thlanmual kan va thlen phei chuan rammu leh chepte kan man phawt a, chumi hnuah chuan kan thlanmual sir deuh a hmawng kungah chuan kan lawn a, lian vak lo mahse a thlang lama kham deuh avangin khawthlir a zauin a zar hniam ber atang pawn lo zau tak tak buh hmin tan tuina khuh sen deuh chik chek te chu kan chhuk thlir thei a, thlir rawn thawt zawng te pawn buh hmui rim chu a nam veng veng thei thin a ni. Chutia lo hnai bera buh hmin tan tawh te hmuhnawm ti tak anga thlir mek lai chuan lo mawng atang chuan zawng ang deuh mahse zawng tih dawn a lian em em si pathum hi an rawn chhuak chho a. A tirah chuan ka hmuh sual a nih ka ring a, ka thiante bula en ve turin ka hrilh a, anni pawn an han hmu ve chu mak an tiin an meng hru mai a. Ka hmuh dan berah chuan zawng lampang pian hi an pu deuh hlek a, a ral atang kan thlir avangin an hmel dik tak chu hmu thei lo mah ila an sang a ni tih chu a hriat theih. Zawng angin an kal zawngin an kun ve lo va, mihring kan kal dan ang hian an kal hi a ngil tha em em a, a lo berah fit sarih atanga fit riat vel chu an ni ngei ang. An palianin an hmul a chhah hmel em em bawk a. An kut an han phar vel pawhin zawng angin an hui ve vak vak lo. Mihring kut phar nen a danglamna a awmin ka hre lo a ni. Kan thlir reng lai chuan a dang panga an rawn chhuah belh a. An lianin an dum bawk si a, naupang tan chuan a ral atang pawn a hlauhawm duh khawp mai. Lo mawng atang chuan lo lu lam chu an pan chho dul dul mai a. Engtin ten emaw an rak nawk nawk bawk a. Hla deuh mah se kan hre thei a ni. An lian a ni tih chianna pakhat chu buh puitling tawh, vui tawh hmunah chuan mihring hi kan lawr a nih pawn kan awm chung lampang hi a ni tlangpui a. Mahse chung kan thil hmuh ho tan chuan buh pawh an kawng chen lek lek a ni. Mihring ang maiin tung chho zawngin an kal a, an inzui dul dul mai a. Buh hmunah pawh an lawr zuah mai a ni. Kal pahin buh te chu an kutin an zut kual vel bawk a. Lehlamah chuan buh hmuna han chen vel chu nuam an tih hmel viauin ka hria. Kan thian ho chuan hlau deuh chungin kan thlir reng a. Lo lai hawl vel an thlen chuan a hma aia nasa zawkin thawm an rawn chhuah ta a. An rak chul mai a. Keini pawn kan hlau ta deuh a, kan lawnna atang chuan kan inchhuk ran siak a. Thaw hlawp hlawpin khaw lam pan chuan kan intlan siak ta a. A hnuhnung ber nih kan duh lo theuh a ni. Tun hma chuan ka lo ngaihtuah vak ngai lo va, mahse tun hnai kum hnih kum thum bawr vel atang kha chuan kha kan thil hmuh kha eng nge niang le tih hi ka rilruah zawhna a rawn lang ta fo mai a. Naupan laia thil tawn pawh ni mahse mithla a hun laia thleng ang chiah khan a rawn lang leh fo mai bawk a. Keimah ka awm changa ka ngaihtuah neuh neuh chang hi chuan kha kan thil hmuh kha Bigfoot, Tia an sawi thin zawng leh mihring inpawlh an tih ang chi hi a ni thei mai lo ang maw? te ka ti ve mai mai thin a. A chhan chu zawng te chu ni se buh vui hmunah chuan an lawr zuah theiin ka ring lo a. Bakah mihring ang maiin an kein an kal ve a. An kutte chu mihring angin thil khawih nan an hmang a, zawng anga innem khalh nan ni loin, tin an lian em em bawk a ni. Eng pawh ni se in awi emaw awi lo emaw thil mak tak chu ni ve in ka hria a, ka rawn post ve mai a ni e. Hetiang tawng tawh leh hmu tawh hi Mizo zingah ka la hre lo va, in lo awm a nih phei chuan in thil tawn chanchin te pawh ngaihthlak a chak awm khawp ang le. Engvang nge ni ang Bai Rema Renthlei? Kan thawh ve lawk ang e, ngaihdan siam chu in chan. Kum sawm vel kal ta kha a ni. Nikhat chu ka pa hian ka u nen lei let a a hnathawhpui turin min hruai ve a. Kan kal lam chuan motor in kan kal a, kalkawngah chuan ram theihmu kan hmu teuh a. Hawn lamah kan veh hawng dawn nia kan ti a, kan phur khawp mai a. Lo chu kan thleng a, hnathawh tur a tam lo a, kan zo thuai a. Ka pa chu tih tur dang a nei avangin ka u nen chuan kan haw san a, kal lama kan thei hmu hmuh kha kan la hre reng a. Phur em emin mi polythene kan dil a, thei hmu chu kan veh hawng ta a, a tam si a, nuam kan ti khawp mai. Hmun pakhat ruam deuh hi kan thlen chuan engvang nge mawni chulai hmun chu ka hlau deuh tlat mai a. Kal ka rawt a, ka u pawh chuan ni e, kan lo hnem tawh bawk a, kawngkam a mi chauh lo tawh ang a ti a. Tichuan kal pahin kawngkam a mi chu kan lo a, mahse saw pawh saw pawh kan ti a. Kan awm hmun kan sawn zung zung a, kawngpui chu kan thleng a, khawimah peng tawh lovin in chu kan thleng ta a. Kan theihmu hawn chu kan phawrh a, ei pah chuan ruam lai kha kha hlauh deuh thu ka sawi chu ka u pawh chuan kei pawh ka li rawt khan ni e ka lo tih vat na chhan kha ka hlauh ve vang a nia a lo ti ve ta a. Ka nu chuan kan sawina lai hmun chu min han zawt chiang a. Kan han sawi chuan mahni deuha ruang an chharna lai vel kha a nih dawn chu a ti ta mai a. Ka u nen hian hmun dangah lehkha zirin kan awm bo a, hemi tum hi kan haw hlim a nia, chutiang ruang chhar thu vel chu kan lo hre ve lo a, chulai khera kan hlau ve ve tlat chu a mak kan ti tawp. Ka u nen hian hmun danga lehkha zirin kan awm bo ve ve a, ka u nen hian hmun dangah lehkha zirin kan awm bo a, hemi tum hi kan haw hlim a nia, chutiang ruang chhar thu vel chu kan hre ve lo hrim hrim a, Chulai khera kan hlau ve ve tlat chu a mak kan ti tawp mai a ni.